Awle lai kan hmuh ang hianin khawvel huapa news la ni mai tur ni chho mek tur thil a thleng tlat mai a. Spain leh Belgium kha nizan an inkhel a, dar 12 leh chuan ve khan an inkhel a. An inkhel lai tak hian speed a live stream lai hianin thil pek a va dawng tlat mai ni. Enge ni thil pek a va dawn kan tih chuan Ronaldo khanin a ball boot khami gold colour an siam kha pahnih chauh an siam zinga pakhat kha Ronaldo hian a va pe a nih chu. Chuanin a video hi kan play anga kan en anga mahka chu awmzia kan hriat thiam theih nan Ronaldo hian hei hi pek lo tum lawk sak hrim a quarter final an thleng hunah chuanin ka pe ang tih ho hmanna kha lo siam a an ti mahse an thleng zo ta lo a round of 16 ah khan an tla a Spain khan an pet tla ta si a chuvang chuanin ih a tum dan lo deuh hlek khan a naute khan an va a va thawn ta ti khan a pheikhawk golden boot kan ti dawn nge golden boot tih chu dik lo gold hmanga siam khami colour gold gold colour an siam ti zawk ang. Khami a khawvela pahnih chauh an siam Ronaldo tan an siam pakhat zawk a kha speed hi pe ta nih chu a lawm khawp mai en chhin ang u aw ih copyright hian tlem mai thei a chuvang chuan ka lo tawng ve pah zawt zawt ang a. What are these chat? I do have a football game Sunday. Aw le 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 khi a lawm ang chu aw a hmui ti zum. A hrilhfiah khawvelah pahnih chauh awm a ti. A lawm lutuk. A lawm tak tak a ni tih hriatna chhan chu a aw vak vak lo. A thinlung tak takin a lawm tihna. Hei ti deuh ang kha ni ve lo ni chu aw vak deuh a tih deuh ang kha nei miah lo ni chu aaa khi khi CR7 a inti bawk a Ronaldo tana siam World Cup ngei a ngei a bun kha lawm lutuk lawm lutuk. Awi thei lo zawk a ni. A hnuk te ulh a awm ve viau e. Ngaihsan zia kha maw kan hriat kha. Lawm tak a ni. Ronaldo I love you. I thank you so much. I'm gonna cherish these boots and I'm gonna play well in my next match. Hmm. Lawm thu a sawi ni. Oh my gosh, everybody chat film W Ronaldo. W Ronaldo in the chat. Oh my gosh. Hei hui hui ha. Oh my days. What do they say inside? A chhungah nge awm a ni ti. Uh, These are a sample chat. Oh. These are literally a sample. I'm the only person in the world to have these. How many did he made in total? Only 2026. Really? Thank you, yo Ronaldo. Le. Ronaldo, give me a hug. Kha ti hian kan rawn ti lang a ni. Thank you. I really appreciate this. Sincerely, from the bottom of my heart. I'm gonna take good care of these boots. Ronaldo khanin speed hi a lo hre ve a hria mai pawh ni lovin khi a ngai hlu ni. Kha ti khawp a ngai sang tutin speed hi tunah chuanin streamer ah chuanin During training today, chap. I'm not losing these, bro. Ronaldo gave me his own boots for the World Cup. Chad, y'all not know how crazy these is? Chad, that's crazy. That's crazy though. He gave me his Kan hriat tur chu ISO Speed hi khawvela Cristiano Ronaldo fan hruaitu leh thlawp nasa ber pakhat a ngaih a ni a. Ronaldo tan pawh hian a pheikhawk hlu ber pakhat te zinga mi khawvela pahnih chauh awm chu Speed a anga a fan rintlak leh amah avanga hetiang dinhmun thleng thei hnenah hian hlan chu a phu hliah hliahin a hria chuvanga pe chu ni ve bawk a ni tih kha kan lo hre dawn nia.